voin chu ka channel la ka lo lom le chu ani hei kan video ma sa khanin Korea le khazir tur chuanin passport anga ya apostyle kan ti te nga ya tin scholarship I muthei tur chuanin kan result te po athata nga ni ti thu te kan soi to ani kha chumi a chuanin lo apply du riu po om the ni a engte kan apply ta kang ti lai kha apoi mo mai chu ani ta a chu Google kan han lu ta nga ta chuan how to study in Korea tia khang kan han lu ta nga ta chuanin scholarship boka kha soi le tai la that kan ringa ta chuanin GKS antia chu Global Korea Scholarship aloni a pakhat chu ke GSP aloni ta Korean Government Scholarship Program ani a nei hi thil thu mun reng ani a chunga chuanin kan han lu ta ta khan form fill up tur ta takalo oma kan subject du zong te kan ngai na zong ang chi te kha chulaya chuanin kan en the nga ta chuanin nenge di website pakatan ron da page chuanin 64 universities vela omani chuta afria kan zir the na turang chi kha ta khan I du zong o mem khatiang chi te po kha han en ta la hemi Korea bi ka chuanin an ngai san zual an soi thin chu Yonsei te Seoul National University te Korea University ti te kha an ngai zon zual lo ni ta a maro chu me chelam ta na tha mai chu I huwa te po kha alar thowani khata te po kha din enge ni student te ta na benefit tur te po alo tam view ani o me chung te po chu a en the nga tin chumi ina chu scholarship ina I include sakha chu airfare lo nia nga medical insurance lo nia nga medical insurance ke po hian ka pezi a chung chu thlatin hi atlang puin cheng sang ni zanga tanga sang thum in kar bor vel aniang chu ka petrina ta chuan living allowance khami fee zong an tum sak mai ba ka khanin an khu sak na tur kha an la pele ta chu about $900 vel anianga chu India khana chat chu soi thei lawanga cheng sing ruk vel kha an petop zel mai bokani thlatin khan chu wang chuanin he scholarship hi chu atha mai an soidan pe chuan heng Japan te Hong Kong te China te po hian in hemi scholarship program ang hi an nei ve lovani ti te pon soi thina khang ka chu manin loin enta ela amaro chu house in lua ero kha chu ma ni na khami poisan mu tang khanin anin tumangai thina US dollar zathum bor hianin room lian lutuk lo le kitchen te ro te ang chi vel te ka chu amu thei thina nakina Korea in lua danang chi te po hi la soila athat kan ringa aboi thak ber thina chu deposit thina thina ne Korea chuan in kan lua don chuan 1 year contract te 2 years contract te alo ne ta ta khanin deposit a hian ti money an ti ta chu ta chuan in India cheng noi ni atanga noi thum vel te hi kan pe ka ngai thina ne khata kan pek tam thei po le kan monthly a kan in lu man kha atlom ta mai thrin ni kha chu thu pui danga te po na kina kan la soita anga amaro chu student tamber a big in hang scholarship mu ho te na an lu thrin chu khatiang anga deposit pek ngai chuang lo thatin na khatia enge ni alu man chau pek ang chi te po kha hongde a te tam mayatin university lian khang bula ka chu na om thrin lungai na tur om lem lo vani ti kha kan soi du a chuan van nei thak deuh main kata khanin scholarship ilo mu ve ta a chumi ina aken tela chu Korean language kha kum kha chung zirna kha an free le ta bokani chu po chu a tha maya ti takzit kan ti ni chuan kan zir lai pa ngai kan ziranga Korean language 1 year kha kan lo complete to kan lo expert view phe chuan khami kan zir lai pa ngai kan zir zo nuwa khan na kan dil hunata khan bin pui thei do na ni chula ya chu apoi mo mani ti kha thria ta ela hey nimin lok pokhani kan kalchuak zo ka thian pa ne kanin muwa kan thian nu chanchin kan soya smart khop maya India tanga ron kalania enge ti ta kani kha ka ti a English teaching job te po ativena sa trina maro chu pandemic awang khana ti le thei to lova
housemate in a changa ti thu vel te min lo shil nge a khatiang khanin India tang khan housemate turin apply ni ta se ti ngei na om mi lo amaro chu helai kha chuan zirlai ania khami pa khanin ti dan te po kha alo om zel ani ti kha sheta ila khang khana kina po kan la sui chhodo na ni ta chuanin undergraduate hianin below 25 years of age ni angaya kumsom ni pangan noilam in kha an apply theya chuan graduate china hian below 40 alo ni vele thungta a tin khoya mokhan lecturer lo nia professor te po lo ni to a degree enga mokha hanlak belle alo du ta khatinga khachuanin kumsom li pangan noi te po hi an pomani ti kha sheta illa a that kan ringa chuanin khamia apply theitur kha chuan tuna class 12 lo ni ta izo fel chi a khami izo fel chi a khan 80% grade khamungai ni video phasa khanin 4 first class te 5 first class chungchang te pokan soya amaro chu khatiang kha kan ni lawani pon kan zo lima pianga khanin 80% vel kan mu kha chuan scholarship kha kan deal the ni chungchu Korean government ina benefits an sui te chu anita a an sui chun zom le ta ila tin chu bi ba ka chuanin poimo em chu financial statement anti a bank statement ti te pon an sui thina chu kan bank account na khan poisa engzang e kan nei ti te khan endu thina achang phei chuan ai nang vek lova an du film khur chang phei chuanin 6 months transaction te kha an du thina ne khata khanin ke ni hi chuanin Korean 10 million velan ni deuh dor thina ma se India poisa ro chuan noi sari bora kha kan bank account na khan a chevel thei turani a om turani ti khane thina balance ringut kha en se chu azia viwa a transaction an du awang khanin rampona kan sir du ni chuan lo in buat sai loka kalaya nge ni lo chet tir ve te po kha a thavio in arin om bokani tin adang lia chuanin poimo mai chu English te se hi English proficiency anti taka hi a hupur om ve deuh hlek lai ani thina khalaya khanin a then te pe chuan coaching te pon kal thlap thina English thiam deuh amaro chu a test dan hriat si lo wanga time limit lutuka engkim mai chana lo ni to khalai kha hupur om deuh hlek thina chuwang chuan angai na hria te de na han soi ho te po kha a that view ka ringa ni sap tong kan thiam lo wang ni mi levin khalai kha poimo ma ta chuan a test na hianin chihni lian deu oma IELTS antia chu enge ni British standard deuh hleka siam anita a chuan pakhat lia chuan TOEFL antia hi American base ani thungta a Korea hi chu kan hria tangin enge ni American ngai sang an ni awang khan a pani ni khan an pom ve thawanga maro chu te fel lampang te po kha kan kal thei chuan a that kan ringa chuan chu mi ba ka chuan a grade ta hi chuanin IELTS a hianin university khain ang lo vi awanga 5.5 te 6.5 te 7.5 te pon yang kan subject a zir te kha dile de zel maya mission hanti te ka tle me na lo niama ei ke ni te hi counseling kan ni ta ka enge ni tong kam shan ne ni awang khanin mun chen khata kha chuan a grade kha lo lian le thunga khatiang khan kha chu ma ne nin en ni ta sela tin mizo thalai ten sap tong kan thiam to maya mandewa kan nau pakhatin an test pick chu 8.5 vela mudei me ni khang te kha an ni to thina chu wang chuan hu phur om lutuk lowa ka ngai pui chewa maro chu poimo thina ro chu khami kan soi mek kara khang kan soi tal tu chu Korean ho chuan American accent an ngai sang ane chu apoimo maya na zong tur phei chuan chu lai chu kan hria ta tha in ka hria a hei kan accent ta ka eng accent ber nge po kan hriat lo ti khat ke di te po kha kan be na sa thina a thu te po voi tam tak kan soi to thina sap tong te po na lo ni ve anga maro chu Korea kan thlen nu a hianin thiamang toking kan in adapt vele thina ma setle chuan kan tlai to ni ti hi a hriata chu wang chuan tha turin om tu na tangin American movie te hla te po ni se ngai thak tam kha apo imo ani ti kha kan sei do a hei ti tamai me la Korea ka thlen lim kum thum chung vel kha chu dianga mi zo
ceremony mo mi zo thu le la shim shim ang kha kangai thamang lovani tia ka rilru zong ka pek pe lo de lek po hianin phone pani ka ne ya ta chuanin enge ni pakhat zo khi chakan khoi ve bai me pakhata chuan sa pho chong sim kha ka benga lut hlem ro se kan ti ve a ka thiam ang kha chuan kan in buat sei ve thina ma ro chu ka chapo lo ang reng khop maya ka tiang lama kha chuan ma se kan lo experience ve to tlem te kha kan hril du chewa chu lai chu sap tong thiam deuh si khan korea chuan a hnong thei tlat me ni accent ta kha voi khat po church ka tho do ne kan pastor hi a sap tong thei chu a thiam sai anga nia tong thei tok anga nia ma ro chu kan sei kha alum deuh lek ani very hot kan ti kha what hot you should say it hard anti very ti khanin an ria chun khanin American howina an tiang lo deuh lek ka chu mak min ti deuh lek thin an awkward deuh lek thina chu lai chu tu na tanga kan in zir du a kan ti don tak ani kha chuanin loin buat sei kha apoimo kan ring ani khalaya kha chu enge ni azin kong nuam mi thiam big tele enga modeu lek ta na han ti thei kha ni thina chumi ba kha kan soi tak tu ra chu ma in chom chopin rambo ro ta kha tin nge ni ta ang ti khan semester khata hianin cheng nuai khata tanga nuai khat le si nga in karvel kan pe thina ni tin kan fiat tur chu foreign atanga korea aron zir shim te 50% hi min discount sa ve tok me ni chung te chu angai no mang reng khop maya nakina zual zokin kan la soyanga chu tianga mani in chom chop tur ni si te chut enga tik mi kha an local sup thole he rama hian an chang em tho si ti lai kha kan lut tan dor ani chu mi chu min nol puina kan ti ve the kha kan lut dor ani